Vawiin chu request angin ahh rice a simple thei ang bera kan dan kan en dawn a, ahh tuna mi hi keimahni pawhin a ahh tunah hian kan follow a ni a, kan rice thenkhat kan kan dan a nia tuna mi hi ahh mahse langin viewers te tan viewers te tan ui kan nei lo a ahh tihian. Kan menu mi ang te, menu mi ni lo ang te pawh kan rawn share zeuh zeuh thin a, min lo ngaihlutu te, min lo thlirtu te tan kan ti a, ui kan nei lo a, ka tiang zawngah khan thenkhat hian min rawn uipui thin a, mahse keini tan chuan malsawmna a ni zawk a tihian an lo en mai mai lo a, kan thil siam te min lo ngaihlu a, kan dawrah ngei te min rawn pan a, kan lawm thin a, khami kha kan tum a nia, kan duh a nia. Viewers ngah vak vak a, heti laia customer nei leh chuan si loh ai chuanin a awm chhun chhun, a en chhun chhun tena mi rawn dawr thin kha kan duh a, chu chu kan video siam chhan pawh a ni a, chu chu mi lo hriatsak ang a. Tichuan keini hi Ethnic Kitchen, The Ethnic Kitchen restaurant a ei siamtute kan ni a, tichuan kan restaurant awmna te pawh hre chak a, rawn kal chak a, tiang mi rawn dawr chak, kan thil siam rawn ei chak kha In awm ve thin a ni tih kan hria a, kan lawm em em mai a tichuan kan dawr location hi ti hian video short video in tawi te in ka rawn dah dawn a ni. Tichuan ah helai hmun hi bazar bung kawn a ni a, tichuanin tan tlang zel tur a ni a tah hian. Chuan tlai teh hi civil peng a ni ve leh thung a, civil peng piah hian tlan tlang lovin ahh millennium center chhak lampangah khan tlan chhoh tur a ni a. Tichuan Millennium sir a tlan thla loin a chhakah hian tlan chhoh char char a Miniso lampangah tlan chhoh char char tur a ni a. Tichuan in rawn tlan chho zel ang a tlai pengah hian in lo tlan ang a tichuan helai te hian PL Plaza building a awm a tichuan helai te hi a ni mai a ni. Tichuan kan siam tan ang hetah hian carrot ka nei a chuan Tah hian bean a awm bawk a, tichuan heti lamah hian lo ti lang lawk sela camera man khan hei hi arsa a ni a, a awm ti a ni a hei a lian lo khawp mai a, a ruam tawh lo a tah hian hei a awm ti hlang a ni e, heta hi pakhat chu a awm aw mahse hei chu peih a har lo ti hian umm hei zauh hi a awm a, tichuanin hemi hi kan hmang dawn a, a duh tan chuan ah. In pawlh duh ang zawng sa emaw khatiang vel kha in duh zawng zawng a hman theih a, veg chauh pawn in siam thei a, tichuan in ti danglam thei bawk a, a ai tui zawk tlem a modified deuh hlek in duh pawn a siam a harsa dawn lo a ni kha kha chu a kal hmang inhrilhna ang chauh kha a ni mai dawn a, tichuan Tlema hriatthiam nuam deuh hlek turin kan rawn siam dawn a, tichuan ngun deuhin lo en ula, a recipe han ziah thlap thlap hi ka hman thin lo a, keimah hi min rawn ngen thin te pawh kha an awm a mahse ka hman thin lo a, a chhan chu kan hna hi kan buai ve em em mai a, Pathian zarah leh nangmahni zarah customer kan nei tha a, chuvang chuanin khatianga han tih teh duah kha ka hman thin lo a, hman hunah phei chuan tih kan la tum dawn nia. Tichuan a hmasa berah bean hi ka cut phawt ang a, tichuan heng ho hi ka sil fai sa vek tawh a ni a, chuan tah hian bowl te ka chhawp bawk ang a, hei hi kan cut hmasa ber phawt ang a, umm hei hetiang size vel hian umm tiang vel hian ka cut vek ang a, chuan aw kan en zel dawn nia. Chuan hei hi tah hian kan dah hrih phawt ang a, chuan hei hi kan pil ang a, ka sil tho na chu a kawr em han ei tel hi chu a ni lo deuh hlek a, chuvangin. Kan pil anga ti hian ei siam hi ah a na mai lo ve a kan dinhmun hi ah. Engtin nge kan sawi ang? A khirh ve em em mai a ni. Midang mi zawng zawng ei tur tui taka siam kha kan tih tur a ni mai a, chuvang chuan mi zawng zawng tih lawm a harsa kan tih thin ang bawk khan mi zawng zawng duh zawng hi siam a harsa em em mai a, chutih lai karah ahh. Fimkhur em em a ngai mai a, faina lampang te khatiang lampangah khan fimkhur em em mai hi ngai a. Tichuan hei carrot hi hetia hetia ka lo tawng tui leh thin a, hetia ka cut hnuah hian tihian ti zawng hian a sei zawng hian ka han cut leh phawt a. Tichuan an china ka sawi lai pawh ah khan kan let leng a, chuan hei ka ti ti hian ka cut dawn a ni lo en tawp mai ula ka tawng tui bawk si a. Faina lampang kawngah te hian fimkhur em em mai a ngai a, chhan chu mi ei tur thianghlim thei ang ber a siam kha a ngai a, mi ei turah. Thianghlim lo a kan siam chuan midang tan, midang taksa tan a pawi thei a, thihna hial te pawh a thlen ve thei a. Chuvang chuan fimkhur em em mai a ngai a, midang tana taksa hriselna thlentu, thlen theitu kan nih laiin midang tana harsatna thlentu kan ni ve thei tih hi hriat a ngai a. Restaurant nei tam tak te, restaurant a thawk tam tak te tan pawha hriat atan a tha khawp mai chu chu. Tihian hei hi ka chhum so phawlh dawn a, tichuan kan en zel dawn a ni. Helai te ah hian arsa hi ka nei a, hei hi kan cut leh phawt ang a. Aw hei hi kan veg cut na deuh bik a nia, tichuan hetah hian sa hi kan cut ang a. Tihian a pan thei ang berin mahnia chau ka rawn dah tawh kha, chau kan cut ami ang tho kha a nia hei chu. Tunlai chu Pathian zarah leh nangmahni zarah subscriber te kan pung a, viewers te kan pung em em mai a, a lawmawm khawp mai a. Video pakhat ka dah ah hianin chang chuanin subscriber hi sangkhat deuh thaw te hian a rawn pung thin a, chang chuan sangkhat te pawh a rawn pel a, ka lawm khawp mai. Share te, comment te, like te kan tih that vang a ni a, inchungah hian lawmthu sawi sen loh ka ba. tih ka hria a, tichuan kan restaurant ah in lo kal a nih pawhin lo insawi hrang hrang ula keini tan kan viewers in nih leh nih loh te kha in rawn insawi loh chuan hriat a har ve a, helaiah mi tam tak an lo kal ve thin a, nikhatah hian customer hi zahnih zathum tiang vel hi a mihring a zawngin kan nei ve deuh reng a, chung tiang karah chuan inhriat sen a har a, chuvangin lo insawi hrang hrang ula induhsak dan te pawh kan ngaihtuah ve dawn nia. Tichuan hei hi mahni kha chuan chau ah khan olive oil hmangin kan grill tawh a, tichuan tunah chuan butter kan hmang ve thung tawh dawn a ni. A inang reng tho a, amaherawh chu a flavour kha eng nge a in an lohna hang te pawh kha hriat ve atan a tha a, chuvangin olive oil hmang loin butter kan hmang ve thung dawn a ni. Awle tichuan tah hian tui ka chhuang sauh ka chhuang sauh dawn a. Helaiah hian tui ka dah tawh a, tichuan hei hi ka chhung so anga tichuan helaia carrot leh bean ka dah hi hei hi ka chhum dawn a ni. Hei ka chhum so phawlh anga a hmin tak tak hmain a bean vel te pawh hi a hrin that tak tak laiin ka la chhuak leh daih dawn a, tichuan tui vawtah ka chiah dawn a ni. Tichuan hei hi so hunah kan thlak lai ka rawn ti lang leh ang. Chuan lehlamah. Carrot leh bean chhungna tur ka tih laiin tah hian arsa hi ka grill leh dawn a ni. Aw tichuan hei hi a lo sa deuh a lo lum tan tawh a tichuan a sa tak tak hmain butter hi ka hnawih ang a, a sat viau chuan butter hi a ut hma ve a chuvangin butter ut kha tui si lo a. Tihian a sat tak tak hmain butter ka thlak a, tichuan arsa hi hei nichina kan slice kha kan cut kha hei kan dah leng a. Tawng ran leh chet ran i zir angai nih kha tih ang chi te comment kha a awm a, ni e video kan lak hi chuan kan han tawng muang a, kan han tawng muang te ka tih tawng hi chu a rang tak tak thei lo a, mahse chet ran tih velah hianin. Video kan siam lai chuan kan che rang lutuk ngai lo a, kan video siam loh laia kan order pang khawih pangngai a kan tih tak tak hi chuanin. Viewers tan a hmuhnawm dawn si lo a, chuvangin chipchiar deuh vek a tih kan duh thin si a, lai te kha min hriatthiam ve a ngai a ni. Tichuan hetah hian so tawh a, hei hi sakte lo ti lang lawk la, ka camera man hi sakte a a ni a, hei a so tawh a, hei hi kan thlak anga aw ka chhum so khawlh dawn ka tih kha a hmin dawn lo, a hmin lutuk dawn lo a ni. A hel tawp ai hian tlemin a tui ve deuh hlek a, tan a rawn so chhuak barh barh ang a. Tichuan hei hi leh a lo hun ve leh nghal bawk a, kan let ang a. Vai hian hman a ngaih pawh ka ring lo, ka duh aiin ka ti tam hret a, amaherawh chu pawi lo e, order lamah te pawh hman ve zel thei a. Chuan hei hi a tawk tawh a, hei ka duh tawk dawn tawh a, tihian tah hian kan ti thlu phawt ang a, chuan tah hian steel bowl ka nei a, tah hian ka dah leh ang a. Tichuanin hei hi tui vawt hian ka chhiah leh ang a, chuan a daih hunah aw hei khat hi kan paih lawk aw la lum tlat. Tichuan hei hi aw tui vawt a kan han chiah chiah khan hei ti hian a hring mawi em em mai a ni. Rice a ti mawi duh bik a hetia tih hian a hring kha chu duhthusam chu a ni a, aw tikhan tah hian ka chiah tawh hrih dawn a ni. Rei vak lo ka cheng a, a daih chian hunah a chhungril lampang te a daih chian hunah ka ti hul leh dawn a ni. Umm. Hei pawh hi a lo hming der tawh a hei. Bial pawnah hi chuan sa hi hmin a a hming hma a. Chuan tah hian kan ruak nge aw hetah hian gas kan off hlawm a. Hian kan dah ang a. Tui dawn ni, hei ringawt pawh hi tui dawn ni. Awle tichuan hei hi ka khat leh dawn ni. Tiang hian chau ami ai lian khan ka cut anga chuan china bean leh carrot kan cut ang side size khan tihian video a lan mawi theih nan ang te kan awm dan pawh rem lo khawp mai. Hi kan ti leng a. Pakhat ka ti leh ang. Umm chuan kan duh tawk phawt ang a hemi ah hi chuan tichuan ah kan kang thei tawh a ni. Leh chuan kan siam tan tawh mai a ah. Hmasa berin tel tel kan dang a tikhan chuan kan chhuang lum a purun var chansawm purun var chansawm hi kan hmang nasa a a tui kan tia. Chuan artui pum khat lek kan thlak ang a. Chuan hei hi ah chinami kan chhum kha a ni a, tel zawh vek pawh ngai lo hi. Kan chawhpawlh ang a, tichuanin arsa chin ami hei arsa kan cut kha tin kan dah leh ang a. leh em em mai dawn a ni. Tichuanin rice hei hi aw a bowl khat hei hi kan thlak ang a. Ka duai la ro hret tel kan tel belh leh ang a, kan frying pan ang kher hi ngai lo a, thil kan bel kan bel ang chi ah hmangai ah pawh khan a kan theih lutuk a nia. Tichuan tah hianin black pepper ka telh ang a, chuan ajinomoto chi chi hi kan telh belh leh lawk ang a, vinegar telh ang a, chuan dark soy sauce hi chhe te ka telh bawk ang a. Chuan dhania ka tel ve bawk a, khan chawhpin a ei tawh mai ni. Gas hi ka pump deuh bawk a. Spring onion a vang a, tunlai chu spring onion chu han nei la, a tlei nan te han tel zauh ila. Tikhan a tawp hle a. Tichuan hetah hian bak leh mai dawn a ni. Tichuan hei hi Hetah hian tlem azawng ka siam bang bawk a, hei hi sakte hian a tem leh dawn a ni, a tui nge tui lo sakte a proof thlap hi a tha a, hei a tui a tui viau tur ah ngai ang. Aw han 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 keng kang deuh han aw aw sakte hian tui ti em aw aw eng nge an sakte a sal tuk a sal tuk a hei han en ula a thil tha mai a mahse tui chuan arsa hi butter rem a nam chek chek bawk a maw a tui lutuk e va tha ve. Umm tikhan sak e a tawpna like comment share pe ru tih vel kha. Thing nia channel te milo ngaihhlut sak a milo en sak thin a kan lawm lutuk a chuan subscriber te pawh an tam milo lak pui ula keini pawh kan lo tang zel ang a chuan mahni e nimin khan F a kha a rawn kal a chuan lo te kha enge lawmthu sawina te kha. A kan nei a ni. Kan lawm khawp mai Eva tips mi rawn pe a kitchen staff ho in channel hi ka ngai hlu a ka lo en ve reng thin a tir atangin ka lo en reng thin a video in siam hma pawha in ration a rawn kal thin tawh hi ka ni a a ti a keimah nangmahni zarah chau kan te ka thiam a a ti a a lawm em a lawm thusawi nan kitchen staff ho zanga theuh in mi rawn pe a kan lawm khawp mai tih kha kan sawi tel duh a ni. In zavaiin muttui mang tha vek u.